Awle, chibai vek ule, harsatna kan tawn thin te hi engtin nge kan lo hmachhawn anga, engtin nge thlarau nun than len nan kan hman thei ang? Harsatna engtia hmachhawn tur nge bung ngana? Harsatna kara malsawmna. Lazara leh Josefa te chanchin atang hian Pathianin a fate nunah harsatna a hmang thin tih a lang chiang hle. Harsatna chu hmanraw satliah mai a ni lova, thlarau lam nun tih hmasawn nana hmanraw tha ber a ni. Kan nuna hnungtawlhna nia kan hriat te hi kan thlarau nun tithangtu a ni fo thin. Hei hi kan hriat thiam a, kan thlarau nun atan a tul tih kan pawm chuan harsatna hi tuar thiam a awlsam sawt thin a ni. Hei vang hian a ni tirhkoh Paula pawhin Pathian hmangaihtu Amah a ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria a lo tih ni. Pathian chuan an thatna turin mi zawng zawng a thawhsak kher lo. Amah hmangaih lo leh hre duh lo tan chuan an thatna turin a thawhsak kher lo. Heta thatna tur tih hian harsatna atanga nun tih hausakna leh thlarau lama hlawkna lo awm thin a huam tel avangin miin an thlarau nuna than len an tum loh chuan an thatna turin Pathianin a thawk lovang. Pathian thlirna atang chuan dawhthei taka kan awm hi thil tha tak a ni a, mi huat thlala tak tak kan hmangaih pawh thil tha a ni. Pathian chuan hausakna te, ropuina te, hriselna leh thil dang tam tak Kan ngaihhlut em em te aiin nun dan tha a ngaihlu zawk daih a ni. Tu tana thatna nge? Rawmbungriat chang 28 a thatna tih hi mi a hna atanga an banin hna dang tha zawk a hmu leh tihna a ni kher lo. Miin a hna a hlo avanga nitina Pathian rin tlat that zia a lo hriat chhuah a kawk zawk mai thei. Mi a ngaihzawngin a ban a, mahse, a aia tha zawk ngaihzawng dang a hmu leh tihna a ni kher lo. Nula pakhat hmangaihna a a vanduai avanga Pathian rawngbâwl tura inpe a kawk zawk mai thei. Harsatna in mi tam tak min tihbuai em emna chhan ber chu Pathian thil thlir dan leh a ngaih pawimawh te kan hriat loh vang a ni. Bible a ringtu chanchin kan hmuh te hi lawmawm takin a tawp vek hauh lo. Tam tak chu lungngaihthlak takin a tawp zawk a ni. Mosia chu ramtiam thlen hma lawkin thlalerah a thi a. Paula chu titi atanga hriat danin Neroan a lu a tan a. Zirtir tam tak te chu martarin an thi a ni. Chuti a nih chuan Pathian chuan a fate chu hlim turin a duh lo tihna em ni? Ni lul lo ve. Vanram chu hlim leh lawmna hmun a ni tih hrilh kan ni a, mahse Pathian chuan harsatna nei lova kan nun ngawt chu a duh hauh lo. Han en thuaka harsatna nei lo nia kan hriat te hi mi hlim lo tak tak an ni duh khawp mai. Tih tura bar hre lovin nun te hial pawh an ning a, an nun ninna chuan harsatna hrang hrangah a hruai lut thin. Harsatna tel lo nun chu nun hlim a ni ngai lo. Hlimna awmzia. Pathian ngaia hlimna chu rilru chhungril lam hamthatna, thlamuanna leh ngaihthatna a ni. Pawn lam thil mai a ni lo. Chutiang hlimna chuan reilote hlimna aiin rilru a fan thuk a. Chutiang rilru chhungril hlimna chu khawvel thil neih tam vanga lo awm a ni lova, pawn lam thil vang a ni lo. Pathianin a fate tana hlimna a duhsak chu rilru leh thlarau lam thanna leh puitlinna atanga lo chhuak a ni. Chutiang hlimna lo chu hlimna daih rei thei a awm lo. Pathian chuan hlim turin min duh a, mahse, khawvel hlimna chu min duhsak lo. Hlimna min duhsak chu thlarau lam thanna avanga lo awm a ni. Tirhkoh Paula chuan, Chutichuan dik lohna ngamthlemna angin fing ver veka mihring bum chawpin zirtirna thli tinreng a, lehlam lehlama vawrh leh len len naupang kan ni tawh lovang a, hmangaiha thu dik tak sawiin engkimah amahah kan thang lian thei zawk ang, amah chu lu a ni a, Krista chu, tiin Efesi bungli chang 44 ah a lo sawi a. Rinna a than len loh chuan phatsan hial pawh a hlauhawm thin. Pathian thlir dan ni lova khawvel tih dana thil thlir chu beidawnna a ni. Tichuan, Pathian thlir dan chuan thlarau lama than len chu kan rilru leh thlarau hamthatna atan mai a ni lo, kan hlimna atan pawh a pawimawh a ni. Thlarau lama than len zelna chu Pathianin kan tana remruatna a siamte kan tih chingpen loh nana a hmanrua a ni. Harsatna chu kan thlarau than len nana Pathian hmanraw tha ber a nih avangin kan than chak leh chak loh chu harsatna kan lo hmachhawn danah a innghat a ni. Kristian puitling tak nih thlahlel em em lo tan chuan harsatna chu Hmachhawn a hau tak leh zual dawn a, Pathian demna an zawng chuk anga an rilru a na thuai ang. Harsatna chu Pathianin an tana thil eng emaw a tihsak ni lovin an chunga thil a thlen tirah an ngai ang. Thil kan hlut zawng leh pawimawh kan tih zawnga thuin kan chunga thil lo thleng te kan lo dawngsawng thin. Kan hlut zawng leh pawimawh kan tih zawng te chu awlsamna leh nawmchenna lam thil a nih chuan harsatna Kan tuar thei lo hle ang. Kan tana Pathian remruatna a ngai lovin min tihbuainaah lek kan ngai thin dawn a ni. Mahse, Pathian chu kan ngaihhlut zawngte min thlansak kan phal chuan kan tan harsatna chuan awmze dang daih a nei dawn a ni. Pathianin Kan nun atana a thil ruahmante zinga tel veah kan ngai thei ang a, harsatna chu a chang chuan lawmna leh thlamuanna ropui zawk kan neih theihna atana hmanrua a ni tih kan hre thei ang. Kan rilru a chi ai mai lo vang a, Pathianin min theihnghilh ta ah kan ngai lo vang a, hlimin kan lawm hial zawk ang. Engvangin maw? Pathianin kan nuna thil tha a rawn thlen mek avangin. Thlarau mite chuan Pathianin an hnena a thil hriattir avangin hlim leh lawm takin harsatna an paltlang thin a, tisa mite erawh chu rilruna leh hrehawm takin an awm thin. Rawmbungriat chang 28 a amah ringtute tan tih lai hi hre duh lovin Pathian chuan kan thatna turin engkim min thawhsak hleinem tiin an vui thin. Kum tina zir tur. Kum khata vawi khat tal zir nawn leh ziah ngai thil pakhat ka nei a, thil tihhlawhtlin duh mi ka ni a, hma han laka felfai taka zawh duh mi ka ni. Kawng tam taka a ruala hma lak duh mi ka ni a, tih tur leh zawh hun tur intuk thlep ka duh fo thin. Thil tih tur te hi ka ziak chhuak thlap thin a. Mi rilru hmanhmawh ka nih avangin Ka han dam loh te hian pawi ka ti thin a, ka tha ka ui em em thin, ka thin te a rim a, Lalpa tih tur ka ngah tehlul nen dam loh nan hun ka nei lo asin ti tein ka tawngtai a, Pastor ka nih changchawiin Lalpa i hnaiin a tuar nasa emai, Ka dam thuai loh chuan i rawng ka bawlna a buai vek dawn alawm ti tein ka tawngtai chuk thin. A tawpah chuan Pathian chu a hnathawk tura ka inpekna chuan a tih tur a thulh tir mai mai lo tih leh tham emaw vehthlem leh fuihpawrh mai mai theih a ni lo tih ka hre chhuak ta a. Chumi hnuah chauh chuan zawhna dik ka zawt thiam ta a ni. Lalpa, enge mi hrilh i tum? Enge zir tura min duh? Ka nun dan leh ka khawsak danah te hian tih danglam ngai a awm em ni? tiin ka zawt thei ta a ni. Khum beta ka nat chauhin heng zawhna te hi ka zawt thei a, chutianga ka nat loh chuan Pathian rawngbawlin ka buai lutuk thin a ni. Khum beta ka nat chhung hian Pathian hnen atangin thu pawimawh tak tak ka dawng thin a. Ka dam hnua pulpit a ka han lawn leh theih chuan tui em emin Pathian hnen atanga ka thil dawn thar te chu ka sawi thin a. Hemi avang hian ka kohhran mite pawh chu ka dam loh tawh chuan an phur zawk hial thin. Ka dam loh hrim hrim kha an duh a ni lova. Ka dam loh chhunga Pathian hnen atanga thu ropui tak tak ka dawn thin te lo hriat ve an chak thin a ni. Chutiang mai mai chu a ni hleinem. Ka harsatna tawh te chu Pastor Charles Stanley a kum tin hritlanna mai mai ang a ni hleinem kan ti a ni maithei e, a dik khawp mai. Mi harsatna tawh te hi a nep zawnga ngaih a awl fo reng a ni. A enga pawh chu ni se, thu dik hnial theih loh chu i harsatna tawh kha Pathianin i thlarau nun siam that nan leh i rinna tih chak nan hman a duh tih hi a ni. Duh sela chuan Pathian chuan tawngkam khat lek hmangin kan harsatna zawng zawng hi a ti bo thei tih Bible atangin chiang takin kan hmu a, mahse chutiang chuan a ti duh lo tih kan hre bawk a ni. Kan nunnawmna leh taksa hamthatna ai chuan kan thlarau thanlenna a ngai pawimawh zawk a ni. Ringtu kan nih a, Kraws-a Isua thihna kha ka sual man tlakna a ni tih kan pawm chuan Pathian sikulah kan lut a ni. Ama chanchin min zirtir mek a. A rinawmna te, a thatna te, a khawngaihna te, a thianghlimna te min zirtir mek a. Sikul dang ang bawkin zirlai thenkhat chu a dangte aiin a ngaihnawm a, harsatna chu zirlai thlakhlelh awm lo takah kan ngai ngei ang. Mahse zir a tul a, rinna a kan puitlin a tul miau si a ni. Chang lar tak kha. Harsatna chungchang thua Bible chang sawi lan fo chu Jakob-a bungkhat chang hnih thu hi a ni a. Hetiang Bible chang sawi chhuah zin em em te hi eng chinah emaw chuan a ropui zia leh a thuk zia ngaihtuah lovin kan chham chhuak mai mai thin. Hei vang hian he thu ropui tak pawh hi ka vawrh chhuak lawk lo a ni. Jakob-a chuan. Ka unaute u, inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain, thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkim a, in puma in him thei nan chhelna chuan thawk famkim rawh se, a ti a. Heta Jakoba'n thlemna tinreng a tih hian harsatna hrang hrang a huam tel a ni. Heng Bible chang atang hian chhinchhiah tur tam tak a awm a, pakhatnaah chuan thlemna leh harsatna chu lawm chungin kan lo hmachhawn tur a ni. Han ngaih mai chuan Jakob-a hian thil a chhut chiang lo em ni tih hial theih a ni. Manganna tawh laia lawm tura inhrilh tlat mai chu a awm lo hle in a lang. Mahse, Jakob-a chuan manganna kan tawh avang hrim hrima lawm turin min ti lo va, manganna ngawtah chuan lawmna tur a awm lo. Kan tana thil a kal tluan loh apianga ngaihtuah chiang hlei lova Pathian chu fakin awm rawh se kan tih ngawt chuan mahni kan inbum a ni ang. Manganna kan tawh avanga kan lawmna chhan tur chu Jakoban chiang takin a sawi a, a lehkhathawn lo chhiartu tur te chu Pathian ringmi leh rinna a thanlen duhtute ah a ngai a, Chung mite tan chuan manganna leh harsatna in thlarau lama thanna, rinna a thanna a thlen thin avangin manganna in a rawn hrin chhuah tur chu thlirin lawmna hlirah ngai rawh u, a ti a ni. Kan rinna fiahna chuan chhelna a siam thin a, chhelna hi min ti puitlingtu a ni fo thin. Miin harsatna leh manganna an paltlang chuan eng emaw ti zawng talin an puitling sawt thin. Chhelna chuan nasa taka mi a tih puitlin thin avangin Jakob-a chuan chhel taka kan tuar tur thlemna leh manganna te chu lawmawmah ngai rawh u a ti a ni. Chhelna chuan puitlinna a thlen hmain thil a kal buai thei tih hriain Jakob-a chuan chhelna chuan thawk famkim rawh se a ti a, hemi awmzia chu kan lo hmachhawn danin a zir loh chuan harsatna leh manganna chuan puitlinna a thlen chuang lovang tihna a ni. Harsatna kan lo do dal chuan Pathianin kan nuna thil tih tum a neih te kan ti ching pen thin a, harsatna hmanga kan tana a ruahmanna te Kan lo awp hlum thin a ni. Harsatna an tawh avanga Pathiana beidawng tam tak an awm a, mi pakhat chuan a hna a kaisanna a phu ngei nia a hriat a hmuh loh avangin biakinn pawh a rap duh lo va. Nu pakhat pawh a fanuin ring lo mi a nei avangin Pathian chungah a vui a. Heng mite vanduaina chu thlarau lam malsawmna An dang hmiah a ni. Harsatna an ngaihdan an tih danglam hma chuan thlarau lamah tinther bawk pawhin hma an sawn thei lo vang. Pathianin an rinna than lenna tura an chunga thil a thlen tir chu thlarau lama hnungtawlh nan an hmang hlauh zawk a, chu chu engtin nge a lo thlen? Chhelna an thawh famkim tir loh vang a ni. Kan thlarau nun hi thanga puitling tura kan duh tak tak loh chuan Jakob-a thil sawi hi kan tawmpui thei lo vang a, thlemna leh manganna te chu lawmnaah kan ngai thei lo vang. Jakob-a chuan heng rinna fiahna te hian chhelna a thlen a, chhelna chuan thlarau lam puitlinna a thlen ngei beiseiin lawmna hlir a lo ngai turin min fuih a ni. Engtin nge kan lawm thei ang? A ti chi lo e a, thlarau lam puitlinna duh vang ringawt a harsatna leh buaina lo lawm te chu kan ti a ni mai thei e. Chutiang chu i rilru put dan a nih chuan Jakoba bungkhat chang nga atanga chang riat hi inchhiar leh teh ang. In zingah tu pawhin finna a tlakchham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pek a ni ang, nimahsela, ringhlel hauh lovin rinna neiin dil rawh se. Ringhleltu chu tuifinriat phone thlichhem len leh vawrh ang a ni si a, chutiang mi, rilru bul bal nei lo. A thil tih zawng zawnga nghet lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuh inring suh se tih kan hmu a. Jakob-a chuan a tak taka thil awm dan a hai bik lo va, manganna kara mite lawm tura lo fuih ngawt chu thil dangdai tak a ni tih hriain Ka thil sawi hi pawm harsa in ti a nih chuan Pathian hnenah rawn hrilh chiang tur cheuin dil mai rawh u, a ti a ni. Chu chu finna dil a tih awmzia chu a ni. Finna chu Pathian thlir dan anga thil hmuh thiam a ni a, zau zawka thlir thiamna a ni. Chutianga a zau zawka thil thlir thiamna chuan Pathianin a fate tana a duh ber thlarau thanlenna chu a rawn thlen dawn a ni. Harsatna leh Thlarau lam thanlenna inzawm dan hi hriatthiam mai pawh a har reng a, hrethiam pawh ni ila rilru chhungril tak taka pawm a har thin. Mihringte hian thil hria nih te hi kan duh em em a, thil hrilhfiah thei nih te pawh kan duh a. Chutiang chuan mi thenkhat tan chuan dam lohna te, harsatna te, buaina leh manganna te hi Pathianin a mite thil a zirtir nana hmanrua a ni tih chu amah sawimawina lek te pawh a ang thei ang. Kan buai thinna chhan ber chu rinna kan neih tawk loh vang a ni. Pathianin min tih puitlin a duh em avangin kan tawrh a phal tih chu pawm a harsa reng a ni. Pathian thlir dan chuan thlarau lam thanlenna kan neih phah dawn phawt chuan harsatna kan tawh chu a man lutuk a ni. Ngun taka chhut chuan a pawimawh lai chu thlarau lam thanlenna chu harsatna-in a man kan ti em tih a ni lo va, Pathian thu kan ring mai dawn nge ring mai dawn lo, harsatna leh manganna a sawi dan te hi kan pawm mai dawn em tih a ni zawk. Kan ringhlel a nih chuan Jakob-a sawi angin ringhlel hauh lovin rinna neiin kan dil tur a ni a, Pathianin kan dilna chhana min pek chuan kan pawm hmiah mai tur a ni. Pathian thu chu kan ring hmiah mai tur a ni a, kan nunpui chawt mai tur a ni. Chutianga kan tih loh chuan Pathian remruatna kan hmu chiang thei lo vang. Thenkhat tan chuan kan tawrh nasat tawh avang te pawhin mahni chungchang bikah chuan kan thupui ber harsatna hi Pathianin kan rinna a chak theih nana a thlen tir tih hi pawm harsa kan ti hran pa lo te pawh a ni mai thei e. Harsatna kan tawh avanga thlarau lam malsawmna tam tak kan dawn te avangin kan lawm te pawh a ni mai thei. Heti chung hian midangte chunga harsatna leh vanduaina lo thleng te hian min tibuai tho thin. Inthenna te, natna khirh tak tak te an tawh a, an thil neih leh thian tha leh chhungte ngei an chan a, harsatna leh vanduaina tawp khawk an tawh hian hriatthiam a har thin. Lalpa, heng hi i rawn hriatpui tak meuh maw? Heng mite tan hian an chunga thil lo thleng hi a va na em? Engati nge hetiang hi an chunga i thlen tir tih a awl hle thin. A chang chuan heng harsatna tawk te hian midangte entawn tlak khawpa Pathiana innghatin malsawmna ropui tak an hmu thin. Mark tawk hmeichhia te chuan Pathian an chawi mawi a, an hna atanga ban pa te chuan an nupui fanau te nen hlim tlang taka an awm ho leh theih phah avangin Pathian an fak thei a ni. Nupa tuak khat chu an neih zawng zawng a kang ral vek a, a tirah chuan an rilru a hrehawmin an lung ngai ngei a, mahse a hnuah chuan he khawvela an awm chhunga thil pawimawh leh pawimawh lo hlutsak tur leh ngaihnep tur an hriat phah avangin Pathian hnena an lawmthu an tlangaupui thei hial a ni. Nikhat chu hmeichhe pakhat Cross thi awrh hotel a thawk ka hmu a, Kristian a nih leh nih loh ka zawt a. Kristian a nih a sawi pah chuan chu hmeichhia chu a mittui a tla zawih zawih mai a, a chanchin min hrilh zui ta a. Krismas hma nili lekah a pasalin hmeichhe dang umin a chhuahsan a, Chu chu a nat tawh nak a laiin a fate chuan an pa hnen lamah an chawlh an hmang duh zawk tlat mai a. Chu nu chuan Krismas hmanpui tur tumah a nei lo va, hrehawm a ti em em a. Mahse, chu a khawharna chu Pathian pawl nan leh midangte hnena a thil tih theihna ropui zia puan chhuah nan a hmang ta zawk hlauh a, a harsatna tawh chu malsawmna a chang ta a ni. Hetiang mite chanchin leh Pathian thu zirtirna chiang taka kan ngaihtuah chuan Pathian chu harsatna karah belh tlak a ni a, thil tha nia a ngaihte kan tawmpui a, pawimawh a tihte kan pawmpui phawt chuan kan thatna turin engkim min thawhsak thin tih hi a chiang em em a ni. Pathian chuan kan vai hian kan thlarau lam nunah tih chakna tura thil tul leh tul zat a hre vek a, midangte harsatna leh manganna te na kan tihpui em em na chhan chu an rilru chhungril lama Pathianin an tana thil a tih te kan hriatpui loh vang a ni fo thin. Pawn lama thil thleng chauh kan lo en thin a ni. Ngun taka thlir a tul. Harsatna hmachhawn chu inzai tura inbuatsaih ang a ni. Kan inzai chuan doctor a rinna nghatin dam kan beisei a mahse chu chuan inzai huphur awmna leh a natna a ti nep chuang hauh lo. Doctor kuta kan innghahin kan tum leh kan beisei chu damna a ni a. Na tuar pawh kan huam thin. Harsatna pawh chutiang bawk chu a ni. Kan chunga thil eng emaw a lo thlen nana thil tul a ni a, kan thlarau nun a than len theih nana Pathian hmanrua a ni. Hetiang ngaihdan hi tawmpui harsa i ti mai thei e. Keimah mimal harsatna tawh emaw Kan laina ten harsatna an tawh te emaw ngaihtuahin chutiang ngaihdan chu damdawi mum kha chini kawr a tuam ang lek Kristian ten an Pathian sawimawi an tumna a lekah kan ngai pawh a ni mai thei. Hetianga ngai kan nih chuan he zawhna hi han chhang teh. Harsatna chu Pathian hmanrua a nih loh chuan enge a nih? Harsatna chu engtin nge i ngaih? Mi thenkhat chuan Pathian chu Setana nen inbei reng a, khawvelah hian tha leh sual indo rengah an ngai a. Pathian chan a chhiat deuh apiangin harsatna a lo thleng thinah an ngai a. Hei hi i tawmpui ve zawk em ni? Chutiang ngaihdan chu Kristian zirtirna nen a inkalh tlat a, Bible a kan hmuh Pathian leh chutiang Pathian chu an inpersan daih a ni. Pathian chuan mi a ngaihsak tak tak lo va, harsatna kan tawh te pawh hi min hriatpui tak tak lo kan ti zawk em ni? Chutiang chu a ni hauh lo. Pathian hmangaihna leh min ngaihsak zia chu kum 2000 lai kal tawh a, a tana thil hlu ber ama fapa ngei mihringte tana a hlanah khan hnial rual lovin a chiang a ni lawm ni? Kraws-a hmangaihna puak keh kha tumahin an hnial thei lo. Pathian hi a awm tak tak lo a ni ang te kan ti zawk em ni? Pathian chu kan duh ang leh beisei anga a awm loh avang ngawt a, a awm rin loh chu a va mak awm ve. Ka nupui, ka duh ang leh beisei anga a awm loh avang ngawtin amah a awm lo tihna a ni hleinem. Khawvela dik lohna tam tak awm, thil dik lo tam tak thleng thin avang hian CS Lewis-a chuan eng emaw chhung chu Kristianna a pawm duh loh phah a. Mi dang tam tak ang bawkin khawvela sual tinreng te karah hian Pathian tha leh fel a awm a ring thei lo va, a lehkhabu Kristianna satliah tihah chuan he thu harsa tak khi khelin a ngaihdan a thlak hmiah dan a ziak a. Pathian awm ka rin lohna chhan chu khawvel dik lo lutuk leh rawng lutuk khi a ni a, mahse, ka ngaihdana dik lo leh dik chu engtia ka neih nge? Rin ngil hriat loh chuan rin ngil lo, rin kawi a hriat theih loh a, he khawvel hi a dik lo ka tih hian eng nen nge ka teh? Khawvela engkim mai hi a bul atanga a tawp thlenga tha lo fai vek a ni a, awmze nei lo vek a nih chuan kei khawvel thilte zinga pakhat, engkim zinga tel ve hian engati nge chuti taka ka lo vei? Ka ngaihdana thil dik chu keimah mimal ngaihdan mai mai alawm tiin ka dah bo thei na ngiang a, mahse chutia ka dah bo chuan Pathian awm ka rin lohna chhan ber kha a phet leh bawk si. Pathian awm ka rin lohna chhan kha ka mimal duh anga thil a thlen loh vang mai mai ni lovin khawvela dik lohna tam lutuk khi a ni si a, tiin. Harsatna leh natna te avanga Pathian awm rin lohna chu Pathian hi a awm tak tak a nih chuan kan duh angin thil a ti tur a ni tih tluk a ni. Chutiang ngaihdan chu a dik lo tih a chiang bawk si. Harsatna chungchanga ngaihdan hrang hrang te hian chhui chian a dawl lo. Bible in a min hrilh ang hian harsatna te hi Pathianin a fate thlarau lam leh rinna lama an than len theih nana a hmanrua a ni tih hi a pawm tlak a, hei hi i hnawl chuan Pathianin i nuna thil tih a duh i hnawl tihna a ni a, thlarau lam than lenna hnawlna a ni. Nunna lal lukhum. Jakob-a chuan hemi chungchang hi thutiamin a ti tawp a. Jakob-a bungkhat chang 12ah thlemna tuar hram hramtu chu a eng a thawl e. Fiah a a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a, tiin. Heta thlemna a tih hian harsatna leh manganna hrang hrang a huam tih hre nawn leh ila, harsatna leh manganna te chuan he khawvela kan awm lai hian thlarau lama puitlinna a thlen mai a ni lo va, khawvel lo la awm leh tur atan nunna lal lukhum min leisak a ni. Pathian chuan harsatna tawh hrehawmzia min hriatpui a, harsatna kan tawh a, kan chan zawng zawng a hai lo. Tichuan, harsatna leh manganna kan tawrh hram hram man tur lawmman min siamsak a ni. He lawmman pawh hi delhkilh nei a ni a, mahni duhthu ngeia Isua Krista pawmtute tan chauh a ruat a ni. Heng mite hi Pathian thil tih tum hrethiam, harsatna an tawhte chu an nunna atan thil tha eng emaw a lo thlen nana hmanrua a ni tih pawmtute an ni. I bei hram hram em? I tuar hram hram em? Nge, i do tlat zawk? I chunga thil lo thleng te avangin Pathian lakah i vui em ni? Pathian chuan harsatna hmangin hma a sawntir duh che a, i awmdan chu Krista hlimthla ni hial tura tih thana tih puitlin che a duh a ni. Chu chu Pathianin i tana a thil tum chu a ni a, harsatna chu min tih puitlin nana a hmanrua a ni. Engatinge amah chu i rin mai loh? Rinlohna chuan chhiatna a thlen thin. Harsatna kan tawhte hi hlawkpui nana kan hman loh chuan kan nun chu lungngaihna in a khat ringawt mai dawn a ni. Pathian hnenah Lalpa, harsa ka ti teh na a, ka nuna eng emaw tih i duh avangin rinna in lawmthu ka hrilh a che, han ti tawp mai teh le. Chutiai tih phawt chuan thil tha i la hmu ngei ang. I rilruah thlamuanna a lo awm anga, harsatna i tawh atangin thlarau lam thanlenna i chang dawn a ni. Awle, duh tawk leh phawt ila, ka lehkhabu chhiar min ngaihhlut saktu zawng zawng te chungah lawmthu ka han sawi a, bungrukna han dah leh thuai ka han tum anga, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm nghal a che u.